Mitthi zinga ta tho rawh. Ziaktu Sangte Ronald. Efesi bunga chang 14 atanga 17. Chuvangin nang muhil meng la, mitthi zinga ta tho rawh. Tichuan Krista chuan a chhun eng ang che a tih kha. Chutichuan mifing lote anga awm lovin mifingte anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Ni te hi a that loh avangin remchanna te lei zel rawh u. Chumi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duh zawng enge ni tih lo hre zawk rawh u. Pathian chuan a fapa mal thihna hmangin kum 2000 liam tawh khan chatuan thihna ata min rawn chhan chhuak vek tawh a nih kha. Krista a kan nihna thar siam thar lehna chu rinna a lo nunpui tur kan lo ni tawh. Kan hriat lohna avang leh rinna a awm duh lovin sual lam awn tlatin thihna zawk chu kan thlang fan chu a ni si a. Kan thiam loh channa a nih hre reng mai ila, khawvel lungkhamna chuan sual bum theiin kan insiam lui tlat a nih thin hi. Tisa taksa hian dam hrih mai ila, he lei taksa a boral ruala thlarau pawh thi ve nghal tur ni reng chung hian kan thla a muang thei a nih chuan sual bumin kan awm a ni tih hi hre teh ang u. Krista nei lo thlarau thi kawl reng chunga eng thawl taka kan la awm thei a nih chuan inngaihtuah tha hle teh ang u, kan dam chhung a rei loh em hi. Chatuana thi tura dam chhung rei lo te sual nawmna um hi a hun tawh lo. Thihna ata min chhan chhuak a, chatuana nunna min petu kan Lalpa Isua Krista kianga awm hi He leiah pawh a himin a lo nuam ber. Thlamuanna Lalpa min pek ang hi thil dang emaw tu hnen atang mahin neih ve theih a ni lo. Pathian laka thi ni reng si hian nung hming pu chauh te hian kan hun te hi ngaihtha tak hian kan lo hmang ang tih te hi hlawm tak a nia. Chuvang chuan mitthi zinga ta min kai tho va, nun thar, sual tel lova min kai tho leh tu kan Lalpa hnena intuk luh hi a tha ber. Krista nei lova kan awm a nih chuan Pathian lakah mitthi mai kan ni dawn, amah lovin nunna kan nei miah si lo. A thihna ah chuan kan mihring hlui sual pu taksa chu tihhlum a lo nih tawh kha. Suala awm leh turin min chhandam si lo va, Krista a minung ni tawh reng si hian rinlohna avang hian kan thi dawn a ni. Kan nihna thar Krista Isua a min lo pek tawh hi lo nunpui duh lo chuan thihna chu a thlang a ni nghal mai si a. Finga inngai hian sual buma awmin mi tam tak chuan thihna kan pan mek a nih si hi maw? Mitthi zinga ta harh chhuah tum lo kan nih chuan mi a zawnga mi a ber kan ni ang. A thlawnin Krista thihna leh thawh lehna ah khan kan sual chinrala awm tawhin tho leh nun thar chu pek vek kan ni tawh. Chumi ringtute chuan thiamchanna an lo nei mai tawh a ni. Nimahsela nunna chu kan thlang duh tlat si lo. Heti kava chhandamna ropui hi kan thlahthlam a nih chuan tlan chhuahna a awm tawh lovang. Thihna thlanga chumia awmte chu thih hnihna ah chuan an kal ngei ang. Amaherawhchu Krista ah nunna thlangtute chu chatuanin Pathian lawmna ah an lut dawn a ni. Johana bunga chang 37 atanga 40, Pa, min tirtu pawh chuan ka chanchin a hriat tir tawh. Nangnin engtikah mah a aw in hre ngai lova, a hmel pawh in hmu ngai hek lo. A thu pawh in rilruah in pai reng lo. A tira hi in rin loh avangin Pathian lehkha in chhiar ngun thin. A chhungah chatuana nunna awma in rin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriat tirtu chu a ni si a. Nimahsela, nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo. Lalpan malsawm cheu rawh se.